Sin tira chuan fashion show hi run langin hmeichhe pakhat hian Miss Jian kalo chui chiang to a ti in mi pakhat chung chang alo shila a hming chu Huajian ani nupui la nei lo model ni lai mek ni in ami zia le professional background chu soisil bok ni thu chu alo shila ama chu thunun olsam tur ani thu chu a soitel bok chu ti rwalin Miss Jian ati chu a hmela run langa nula hmel thave takani bike hian mi pa pakhat hi chak takin khoi mo pan hian alo tlana an lo mu chuan kol chuan an du na alo thlen to thu chu awa shil ve boka Miss Jian chuan kan chanang a han ti a ti chuan ama chu mi sual ni om tak ho hian an lo uma ding ro ti in an lo awa ani pu atlan che ve zela ma se a kia ti na tawang chuan atluta a an va po chep tia chuan bike chuang pa kharun thlengin a bike chuan an hma ata ka vadinga ti chuan mi swal ho chu a khoya ada thaveka chutia achelai te chu Miss Jan chuan alo thlir renga chu pa chuan a helmet chu a han phel chuan Huajian khani in tlangwa mel thata kani a alam pan ron kal chuan a ku ta pe a I cha empty pa chuan ani chuan lo von vatin ka ke ka tina a alo ti ve a ti chuan pom kangin a bike lam chu apan puya chuti rin a helmet spare chu a han khum ti ra Miss Jan po chuan mel cha chu a ti ani ti chu a mel atang chuan a hriat theya ti chuan anin phur chhuaka a ko ngawa pom pa chuan Miss Jan chuan a ril ru in ka thangai ok ta e a han ti a an tlan chhuak ta ngal mi thum liam ta lo langin Jan Moran chuan an office a na lo thoka ani hi designer ni in project khoilai me ka neya chumi chu unity in meeting an nei na ala chuan an company mitam jok chuan a risky an ti wangin an lo pompui lo na sa a chumi ati hlotlin theinan chuan pasal anei anga ya ni apute nen lawin mu in apute chuan car accident itoka ishat na ihlo boka rei takram dangai om boka company hi isha chiang wak ri don lawa chu mai ba ka ithil tum chu thaviang ma se midangin an pom si lo a han ti a ma se company hi ikuta omani chuan I du pho chuan I project chu ikal tlang pui thei do na a han ti a chu mai ba ka apa in aro nu chiana a pasal anei vele company chu akuta da ani angti ani boka chu apute chuan soin ama po pasal nei rol ani to thu shilin a falak janje chen nen in nei mai se adu thu le a falak chu mi thata ka ni thu te a shila ma se ani chuan pasal hwal anei to thu chu alo shil dai a thalak pe in Huajian ani thu le mi thata ka ni thu chu a soi sewa apute la chuan kar khat nuwa min muturin lo shwaila ati a ani po chuan lo rem ti ve maya thawin akala achwak tur chu janja chen nen chuan anin to ka moran a han ti a ma se ani chuan chang lem lo chuan akal pel dai apa bula chuan vakalin inge heta inti ati a moran chena an thleng chu lo lut lai ihlama khan damdoi kan hnoi don nya ti in damdoi ada na chu a han pana jenian po ron lutin zamwak lo tak chuan akor chu han hlim nga la morani na wa mu chuan ehe azak me alo akora phel ngal ti in a ril ru chuan a han ngai to a jenian hoi kwal chu a han mu in moran chuan dokan na achung chang in zena paper chu a mu ang ti hlau takin adam doi bom chuan a zuk del wata a che dan chu makalo ti hle a ani la chuan local rodam doi hi kalo hnoyang che ti in ek nem na chu a han phora engma shilo chuan jenian chuan a han ena ingatan nge ek nem na ati a moran chuan a kalak swal ti in adang chu ala le wata ti chuan adar hliama chuan han hnoi saka chutia a hnoi lai chuan a ril ru chuan a taksa chu a moi hle mai a ati de ungoi ngoya a tum she rengin hei chen ka kaltir to a khum ka thlen pui nge nge yangai ka plan angin ati a ti chuan chutia a taksa a en de ungur a han mu chuan jinian chuan enge ati a moran chuan I piana nalin I taksa nala ka company a local la model ni turin ati a ani chuan
chu tiang kama mo lo ti ya thil la ka han tum chu lo dang va ti ni I ku ti na ti ka sha a ka lo to mang che ti in bandai sha han la a atwa ma a ril ru chuan ka ti vat vat anga ya ni a ti le a ti chuan jinian hne na chuan khum lampan to ila a ti ringota ani chuan inga alo ti a moran chuan ka soi omja chu zana tlai to sia rung ruak om thowa irak nga thenia ka ti na a ti le no a jinian po chuan ni e apoi lo to pang alo ti ve boka jinian kha ruma run langin tu emo hi phone hian alo bia a meichia tu emo hi alo zon ti ra a omna shenge ngei turin alo cha a chu tiang bokin moran chu aron langa thil thlen ma khani in a ke ya chuan thil sen alo hnoya a ke atina kha alim chan na vek ani a mi roi te ne na chuan karon shwaya nga ma se inswal tak tak kha angai lawania ti in alo cha a tun hun ni in zinga lo ni to a moran le jinian te chuan breakfast an lo kel du na chong lo chuan anin mel le china moran chuan a ril ru chuan engtin nge ka ti ta kang heta ka shwai thlenga chuan contract hi engtin nge ka sign tir theyang a ti mek lai chuan phone call an dong ve ve a an han lak chuan an company ve ve ya chuan boina lo omin man mo taka an kalanga ya ti chuan an han ding chu message yan chuan kal masala ti in hanin siam rem wata moran po lai deuh tak chuan akala masi I phone thei ngi ti in han shil chuan rang dewala in akal le ngal jinian chu kara chang chuan run chuakin a bodyguard chuan meeting tura an nga to tho chu alo shila alut ngal an meeting na chuan alung oi lo hle a an project in ma ason lo wang chuan ma se an ni ho chuan ti swala om thelom an han ti chuan lo du ho lowin ti swala om theilo thiam tok lo wanga ni alo ti saka ze chen po lo langin in lem hi alo rem kho ma thil ngai to in apa in jinian thala ka mu kha she chhuakin alo in ngai to vela chuti la yin a ke ma ni nen in som na siam ula chuan kan pui theidon chewa sin a han ti vela ma se a chan lem lo wang chuan ze chen chuan party om do na I local ve don nya president koi ba sayanya I na a po puina idil theima na ti in ma se I partner mi pa I lo shwai ngai do na I pasal hwal kha I lo shwai mai don nya ati li a moran po a boy map mai le chutia mi pa shwai ngai ta chu chuti mek la in jinian po kha an meeting na khan an la boy tlwang zela plan te an han shila chumi ti hlotling tu ra har sadan tur te an soya ani ro chuan chuan lam ni lawin result ka du ani alo ti bur mai box si moran po ze chen a muzo a chhuak chu a assistant ne na a phone dilin jinian a han kola ma se ala thei re re si lawa a assistant ne na chuan mi padang lo zong tur chuan a han cha boka party na chu lo langin morte chuan ti in lo pom thlapa meichia le mi pa pakhat lo langin a mi pa chu president kui tenen kalda yin meichia chuan moran chu tham lo deuh hian a han be vela mi pai lo shwai lo ti min shil lang chuan itan kalo ra man turania model tam takan oma a han ti vela moran chuan alo thleng che e ti sanin a hmalam pan chuan a han kala jinian chu alo thleng che hi ani abura thleng chep tia chuan kha meichia khan aron su a awain ken po thlawin ama po chu atlu man thela ma se jinian chuan lo man mana kalo thleng harem ati chuan moran chuan a hun takai lo thlengi alo ti a in siam cha engineer chuan khanu hne na khan a han in me sha ti ra moran pasal hwal ka ni e ti in makati hle a ani la chuan nge nge moran chuan engineer hne na chuan kabial pa ni ro a han ti deuh thora nai tel telin ki sa han tum chu engineer chu alo thles sona ma se an pi a ze chen oma va mu chuan om chawa tin a fop ta nge a ze chen po a thin rim me hle moran chu jinian chuan ina shwai ho in khuma a ngata ani la a rui boxi chu lo nam betin jinian mai te chu a chul saka a mui te chu khoi sakin jinian la chuan ti ngai na chu a sha lo mel hle a
ma se chu tia case tu ma muran a han om chu a rui em awang khan a chat thla zui ta dai kun kal to lo langin engineer chungchang report chu muran secretary chuan lo shil meka ani point a that don hi chuan a man zat lamte in soi fel theim ati chuan a secretary chuan Miss Jan poisa rimoti ngai to ani kha ti in plan anei thule engineer chu mi fel ve takani si a hero anga kan siam chuan kan thanga awok nge yang ati a alo pompui ve bok atuk zing alo ni chuan engineer chuan newspaper alo chiara muran po chuan thei ei tur chu aron pe a chauka a alu le chuan kawan ngei take o chu kon chak mai mai chu a chilo om der le thina engineer chuan tuin tur min lo thlite a tili a ole ti in awa thlita ano chu da turin a tili a moran chuan angai thei to lo hle a phuba kalak nge yangai ani alo ti ve boka ti chuan in chung lampan chuan a chawa aron chuk le chuan nawa tui om hi aron kenga engineer zo na thlen chuan oi ka ti pal ti chuan han the hu luya engineer pu alo phu zok moran chuan ka kalna kalo en lawa ti pal kalau pu yang che ti in ti fai pui chu an tum vela I hu vek sia her jayar karon la ang ati a ma se lo du lawin apoi lo keiman ka ti thei ti in chung lama chuan a chho sana moran chuan zoi ve zelin ba chu ma in ti rawatum chu jayar han mang chu thilwar noi hi aron khu chuak hluaya jinian po chuan jan moran ti in ring takin awa ani la chu alo nui kurkura chung thil te chu a plan mai mai ni in ama chuan jayara thilwar noi hi alo thun meka anui kurkur mai nirei vak lo liam ta muran cha thlak hun khalo langin alo har chuan jinia nen chuan anlo in ngenga makati hle a zoi muanga tho chuak in akal suna jinian po chuan lo sherenga enge ti atum ni alo ti ril ruve a aron lan le chuan moran chuan tum nei deuh hian bangbula jawar chu han bo a jinian ka korji par hi milo ti sakta che ati a ani po chu ron thawin avapana asam chu ti sonin a han zip saka moran chuan alam hoi pa chuan nizan kha mo phurna kala ang ka pasal hwal ni la konche kan sia manga a han ti thora jinianan engma thling lo ti a han tum po chu lo dangin ka shalom mo phurna kala ang ti in khuma chuan a bo thlu a jenian po chuan ole ti in jawar lama chuan han pom chawa a han nai chu moran lo zam le si chuan lo dang ve dewa jenian chuan tinge I pasal hwal kani do na lom ati a in la sang vatin moran chuan kala han tuma jenian lo chong chuak vat konchak chu kan siam don nya ati a moran po chu akal ta nga dai tun hun lo langin moranin nui vurvura thilwar jayara ada lai chuan ko la donga a secretary chuan until mi tu emo in aruk thu chu aron shila company ya akalwata chanchin te chu alo shila cctv chang engemu anmu MT te enin awang hle a mase moran chuan tu emu mu fu nei tlat mayin chu pa zong chuan akal ngala company pakhata valu chuan tu emu na thok tu nen anin to ka chu pa chuan moran a han mu chu thil de swal tu kha ani nge yang atlan che ngala moran po chuan a zui ve ngal stepa tlan chawin in chunga atlan thlenga tlana tur dang om to lo wang chuan moran chuan chu pa hne na chuan a thil ruk chu peturin le tu ma a shil don lo thu chu a shila chu pa po chuan petur ang taka omin bek chu a handa ma a moranin a han ban ve le chuan nam thutin tlana han tum le a mase jenian lon lang hlolin aron khik tu topa chhuata moran om en pa chuan chu pa chu a han pan hnaya an contract sign ni kharun langin jenian chuan contract chu asiama moran chuan a sign ve maya chu contract chu thlathum chung zom tur ni in jak tam tak chu ape ngala moran chu a thin rim me hle tun hun ron langin jinian chuan an mi man chu han man beta moran po chuan beka chuan a omem ti chu a en ngala ma se a om lo chu jinian chuan chu pa chu wawin pewa turin ati a hlau chuan a petange nge
Jinian chuan tu nge he thil hi ti tir che a ti chuan chu pa chuan lo ti chhevek maya moran chuan she thiamin khatia kha pa osam taka anman po kha tu emo plan vek ani ti in a han soya a secretary hne na chuan technical thiam ko va turin le arang lama kan siam ti ka nga ya ni ati a Jinian ron enroll vatin moran hne na chuan kawangai lo keiman kalau bai puyang meeting attend tur ine kha vakal ro hei chu ka kuta da la ati a moran po chuan ring tok takin ole alo ti ve maya meeting na mun moran in va thlen chuan an lo om vek to a alu vele chuan Mr. Jang churon thawin ibial pa po ilo shwai lawa alo ti a moran chuan ti turpoi mo anei wangin alo kal lo alo ti a ma se Mr. Jang chu top mai lo chuan tu nei bial pai soile pasal hwala I soi hi I ti derani mi I roi mai mai ni alo ti a moran po alo thong ve deuh ta a plan ti a hrichuak ni in a ring to a Mr. Jang hne na chuan kalaka boina in a yem ni ati chuan ani chuan tu emo kan nga kang he I thil ti hi lem chana ni nge na chuti mek lain tu emo hi building a lutin an meeting na lam chu apana elevator lu chuan Jinian ron langin a han lut ve a meeting na po chuan moran hlau thong chuan Mr. Jang hne na chuan kalakai thin rimani chuan heta ni lo hmun danga kan soi do nem ni heta chuan mi an tam si a ati a chu vele building ron lut kha room ron thlengin a han lut chu moran mi roi kha ani a ma a Jinian nan thanga a o theina na mi swal an roi singa mi kha ani moran chuan thudi ka soi to mai do ni mo a han ti to a ma seva ne thlak takin chu pa chuan Mr. Jang hne na chuan ngaidam dilin henu hia min roi lawe sha swala oman yang alo ti da ya Mr. Jang po at hin rim ru le a ma a isoi ne na vein ang lo ve ati a en chang le tur chuan na ti le a ma se je ching ron in rol vatin ole ato ke ani lawati to a I chuak thei to ang alo ti a apa po chuan ni e he hun hi hlim taka mani tum so kang u meeting te po chana ngai to alo ti ve a moran po a tho hwai mai apute a chuan ole he hun hi thil poi mo taka ni ti in an kal khom chan te chu a han soya Mr. Jang chu wainan da na lampanin waina Jinian chuan alo murenga engthil nge ti atum ni ti in alo ngai to a dinner chu an kil hawa apute chuan an zawai tan chuan toast chu a han siam vela Mr. Jang po chuan in ngai to in awain bur thil atel na kha kengin moran lam chu avapana thlit sakin ahma thil thleng wanga poi ti thule ngaidam tur chuan han ti a wain chu in sak turin ange na moran chuan apoi lowe ma se wain hi ka in khera nga yem ni ati chuan Mr. Jang chuan a in lo hlau takin kan tho ho na lo nge le zel nan in sham la ati a aputi a po lo chongin ni e moran han ti sakla in rema oma changa ye alo ti a chutia ina han tum mek lai chuan kongka aron in honga Jinian aron lut lol mai le anma at chuan ron kalin aron in me sha ti ra moran pasal hwal ka ni e ti in a minga han soya moran puti a po chuan alo lom hle maya moran wine in tur chu lak sakin vo in chu moran anwam sam si lova wine in theilawani keima na in ai kan in nge ti in atlak ta popa in thlit le in hei po karun tlaya wanga poi ka ti zialan tir nan ati a in le a Mr. Jang po chu akal son ta bok Jinian po chuan milau sha thiam ula ti in a chhuaka moranin kawa boy pui lo ka nge ti in a zui ve ngal Jinian suba chu ma lutin aril ru chuan khawai na khan thil diklo om ti ka she reng ani ti in she om ti mel tak chuan a korte chu a hlip vela moran ron lut ve in ti nge Jinian ni om dan chu ti in a han dap vela iwalum ve I taksa chu waina khan thil diklo om ani ti ro ati chuan Jinian chuan ka cha chuak ro alo ti a anor luya Jinian chu bata ba chuan athuluta tuya a in cha tabok moran po in kalsan du lawin avapana chu rimcha nga la in lo pot lut ve a
kal sun ro ka ti kha ti chung reng si chuan Jinian chu damdawi na thawang chuan in sum theilawin Moran chu du thaw tak chuan akis ta boka ani po chuan lo chang let ve mai bokin Jinian po chu a du thaw zwal sawa Sin danglo langin Mr. Zhang le Zi Cheng chu an lo in bia a Zi Cheng chuan thil chu lo ti lo turin ka ti che ni lom ni ti in lo hau shepa ani la chuan ka ti palani ma se mi ma a ti za ka du wangania a thil ti wangin a ti a chuan kidnap chung chang kha engtin nge a ti chuan chutiang thil hote po iti dik theilawa soisu alo ti a kongka kikin lu an lo di la Zi Chen chuan vin dewin ron lu ro a ti a assistant ron lu tin thalak pakhat ron pe a chu thalaka chuan Jinian le an mi soipa kha an lo langa khapa khan an mania mu ma in Jinian alo mu ani ti an sha chuan Zi Chen chuan Jinian bok ani bok kha kan boina ani ti in a thin rim hle a Jinian te po khuma lo har chuakin a han chu chuaka enge thleng ti in han ngai to le ta Moran po ron har ve che in Jinian chuan nizan kha alo ti wata ka ti palani ti in mo phur na kala ang ati nga la Moran chuan a sha chuak lo hlawe lom lu tuk ti in a ma zan khan engma thleng lawin ba ta pachang khan Jinian kha a chuak dai hi alo ni a Moran chuan a chim chwa in a kut chuan a ngong wa khoin ole chuan engtin nge mo phur na chu ilak ta kang le a ti a cha in ma se ni zan kha chu keima min pui wang ani si a engtin ma ti angai lawang chu ba ka thil tumber kapute bula kapasal hwal angin ka me sha tir to che a nangpo jinjeng hau ne na ka me sha ti rang che a ti nga zung zunga tho tum chuan han oma ma se in nem pialin Jinian mala tak awa mule a zak tak chuan atan chuak ta nga la room atang chuan Jinian po chuan tinge apoi mo lai ber ka ngai to chwa theilo eng thil te ship nge khawai na khanan tel ni ti in angei hle a office chunga chuan na thok tu chen khatte banani wangin an lo pung khoma chutianga banan ni ringo chu an lom lawin President Kin Jeng Hau mu andu thule soifia turin an ti a security te chuan an lu lo nan an lo dang ve mek boka Jinian chuan thil omdan chu alo ena api a chuan President Kin chu lo omin alo kawa awa phei chuan in mesha tirna nein anin chibaya Jinian chuan tinge anni so a han ti chuan awesome zathian banan ni an aya khol kan mangdon khovel thang zel ken telania ti in lo chang sam eta a office lampan chuan anin zuya Jinian chu tuilo hlewin a han chuak chu a assistant chuan FEY company chung chang lo shil zung zungin tun na ya an na thokan ban le until tia fel hel omani an rin thu an han shil chuan Jinian chuan an ban tak te chu thil zo chang turin le chui turin thu chu alo pe a assistant chuan FEY lamin hetiang atok ani chuan Miss Jen po in a boy pha the nge yang engi ngai dan ati chuan Jinian chuan ni eng thilem tak ti tum an ne nyang alo ti ve bok Moran le Zi Cheng chu office changa ron chuak dunin ro asura wang chuan Zi Cheng chuan local rokaralin kalau tha ho wang che ati a ani chuan Jinian nan lo shwai tur thu chu asoya ma se Zi Cheng chuan a local lawang ingak thon mai ani ati lai mek chuan Jinian ron thlengin Moran chu a ron kawa ka ron thleng harem milo nga na rei tem ati zung zunga Moran chuan alo chwa che thu chu alo shila ti chuan an pani chuan niliap in zon chuan an kal dun da ya Zi Chen chuan a thik men hle inan la thlen chuan Moran chuan tinge min ron lamte thuta ati a ani la chuan khalama ka ron kal fu a alo ti ve mai Moran chuan a call dona han pik chu a assistant khan an warehouse chu rasurwa nga tuelu awangin a chunga an fabric da chatte ati hu thu te an hlutna 50% lai atlaniam thei ani ti in ron shila Moran chuan kalokal nga lang ati a chho atum chu Jinian nan lo ti dingin engei ti don a han ti chuan
thil poimo oma chhuak ka ngai tia kalatum chu lo dang le in angai lo karila tram changwa urte ati a moran chuan chu tiang ti ka man lo tia kalatum chu iti nge ngai kan check kha shareng ro ti in a han soya check ka chuan ni khata voi thum a siam nga ya ma se moran chuan engatan ma ka ti lo alo ti a ma se jinian chuan iti lo ni chuan a penalty chu kan chung chang hi mi puima a puan ani anga ti ani kha ati chuan moran po ngei deuh hian ole alo ti ve a thinrim deuh chuan akal hlok chutia thila siam lai chuan jinian chuan a secretary lo kolin Mr. Lu te hne na changa high quality fabric leiturin le Unia thon turin ati a aman chu ka personal account na chang imang donia ati zuya moran po chuan asam zo vele chuan wa chhopin khale eiro ati a jenian chuan I ei ve don lawami alo ti a ani chuan don lau ti tur ka nei tia kalatum chu ko la dong le a an fabric te chu mi in an lei thu an ron shila kalangai le law chu thila sha chuan jenian chuan tuna chuan iloke ve thei tong chu alo ti le a moran chuan karila cham lo ati zet na in apum chu aron ring hle a thutha in a chang ur chu a han eya atui hle mai te chu ati le no jinian chuan alalak mia lo wang chuan la in alam na ya chuan avakenga kha I ei ve don lawami ati a jinian chuan akut aken chu eyatuma moran la lo tol ve shut ma se jinian chuan akut chumanin a eya ti chuan moran chuan engi mo sha chu aneya tu emo ahun kal to ami zana motor jinian room alu chu karen aron thim thuta moran ron rak re sha ta wang chuan jawar lai chu la in avakal nga la moran chu akhumbul chhuata chuan alo thu toma vapanin lau su ibula ko omania avati nga la moran chuan tiang hi ka ni ngai lawania ama chuan ka pa nen car accident kan to ka keima kadam chhuaka ka pa ka chana ka shat na ka hlo pha boka khata chang khan thim hi ka hlawani ti in achung chang chu alo shila jenian chuan thilangai to chuak zop mai moran hne na chuan chhuwa chu avot e mai khuma lo nang ati a kalsna tum chu moran chuan kaulet vatin kalsu okyanga omri ro alo ti a ani po chuan ole ka kalsan don hleinim che alo ti ve bok jenian exercise la mek chu a assistant chuan FUY chuina report chu alo pe a engi mo fel hlel chu a om ngei maya jenian po chuan chui zui zel tur chuan ati le a moran po a office a lo chu in jenian in ahmaza na aron puidan le ahnem dan te kha alo ngai to a ahlim hle a message don chu enin jenian chuan zana kalo hot la yang na oma wangin ti hi alo ni a chuti mek lain a assistant khalo lutin an fabric chu an thon don thu le ma se an warehouse chu siam angai don thau ti chu a shila ani lo pon mun dang lwa tur an zona tul thu chu a shila ma se offer pakhat an nei thu shilin mi pakhatin warehouse tur mun nuam tak a nei thu le atlom thu a shila moran chuan lo chui chang turin le alo ni tak tak chuan contract lo siam ngal turin a shila a assistant chuan a chwa ma in ko le in thil engi mo zo tur cheka nei ti in ama chung chang chu a chhanu ton angina zot le ta ka chhanu hian mi pakhat ton tharaneya ma se angai to na acham renga engi ngai dan a om dan chu ti in a zota a assistant chuan I chhanu chuan a du ani chu ka ngai danin alo ti a moran chuan du ani thei do nem ni ati chuan a assistant chuan tips han shila movie en puise romantic movie a omda na chang a shat mayang en tur chadeu ka nei lom pen drive ka ron pe yang che nakina ati a miss jan I chanui ti hi nangmai ni lo mo ati le a alo du lo na samaye jinian po chuan tui lo hleu le a assistant khan a report a ron shil le a FUY te chu an chui zui ti ra tu emo lut turin ilo ti donia ati boka aril ru chuan kinjang hau engi ti itum ni ti in tui chu a hleu le a ina chuan moran lo nga ka aron lu tur mu chuan sofa a thu thlawatin moran lo lu tin mu chuan ti nge I thok rei do ni ti sia ati a ani po in
ka ti fel zo ma theya ka lo ho ma ta ni hi alo ti ve a moran chuan chu ti ni chuan movie kan en dun do nem ni alo ti a ani poin ole alo ti ve mai chutia morani assistant a movie pen drive a pe kan han en chu moran chuan a changtu te in cheina mak zia ve le anin mil lo thu te chu asoya engineer pot chuan lo ngai to ve zela a han met ma chu a sexy deuh lai a ron lang ta a en thangam lo chuan a met to pa a ril ru chuan a assistant thil soi kha she chuakin chu pa ne na enge mo man dun du na ril ru a nei ani chuan chu pa chu a du ani a ti kha a she chuaka engineer ne na chuan a mak le mai ka voi khat en na ani ti in a za zel chuan a han soi vela stress relief nge wain kan in don ati chuan engineer chuan stress relief mo ti in ati dan lo zira ama a assistant in a pen drive pek tur kha ani lo so ka lo pe hi ani a an thopui pakhat hian titanic chu lo enin alo in hnit fa pa ti chuan moran chuan an wine in tur chu avaba saya moran chuan no pakhata wine thli in pakhata chuan apple juice hi athli da ya a assistant thil soi khangai to in mi ten an ri chuan an thil soi chwa thei lo po anin bun ra pha chin ti kha chik chu man ve ngei chu atuma engineer po chuan om dan chu a ring hlel ru hle a awain keng ron kal chu morani na in tura ti so khala in inang myang ti in han tlak po pa moran po in ti ngai na om to si lo ti in awain ken chu a in ve a no de lok chuan a roi che ta hle a ama zo chuan jinian chu na in email thasi mi hip na inei nga si tinge ti te chuan han zo ta alu chu thingin jinian la chuan ti wak ngai na a she si lo moran chuan a moi ti ko chuan han na ya atu ka chuan jinian boxing ti lai chu a assistant chuan a thil mu chwate a shela FUY te thil thup chu alo she chuak to hi ani engineer chuan chung thil te chu media ati dar ngal turin thu chu a pe ngal zata moran po chuan na alo thok ve me ka paper te a han signa a assistant ne na chuan an fabric chu thon chuak tu raba sai turin a shila chu ba ka FUY te ne na an contract sign tur po thon ngal turin ati a assistant chuan a chwa ma chuan ama a tek te ka shil che kha I chanu chuan a mangem enge an ati a moran chuan lung oi lo deuin I pen drive min pe kha la let wa tang che chuan ka chanu chuan engma po thil thleng a shere re lo a chat thladai lom ati a assistant chuan o ama na shelo ani po in ami pa khan a shenge yang zot se alo ti ve bok engineer chuan ina thil lo inin moran a ron ho ve che a ron lu chuan a phone call man chu a handa a engineer ne na chuan in thiam lo mel takin nizan kha kalo kai lu tuka engma po ka shelo thil dik lo ti ka nei yem ati chuan engineer chuan I thil ti she du amo local ro isha chuanan kalo pu yang che ati a abula chuan a han kal pheya a mazana a bona hmuna khan din puin a omdan te chu a han zir vela moran po chuan tiang chuan mo kalo ani chuan nangman engi mo fil te in yem ti in a han zot le ta engineer la chuan a ti dan lo copy ve in a kal san dai moran chuan a khuma mu chung chuan thil thleng te awang chuan zakhle in engtingi khatiang khan kalo thei ani kha ka du tak tak ti ne emni ti in ani theilo alo ti kwal vela atok moran office a chu a assistant khan FUY in boina an to thule a chanchin news vela a mu chu a ron shila an contract sign tur kha a thon to MD a zo chuan alo thon to awangin keiman kavala mange ti in akal ngal FUY company awatlen chuan receptionist ne na an mail do na han zo ta uni atanga an do na han pe a chu ani lo ti in pakhat zok chu president kin ne na thon ani thu me che pakhat chuan a ron shila man mo deuh chuan moran chu atlan chho ngal Mr kin po in chu contract chu alo sign man che pa ma seva nei thlak takin engineer a ron thlenga a hne na chuan FUY le uni te inzom na tur hi a furi lo dewang tuna hetiang hian in ming chasi a ti in a shil nga la ani la chuan poi alo ti lo na sa moran te company lo chat ve chu engineer chuan he FUY chunga hian
poisa tam taka chingpen ti ka hria a chung poisa te chuan khoya emaw tu bank account na emaw chuan an lut vek ti ka hre bawk a sin a ti ve le a Mr. Kin la chuan evidence in a yem ni min bum lawang a ti a message nian chuan zamia lo hian evidence nei lawila ka run soi chuak du in iringem ni chuan heng te hi media ho hne na ka hlan chuan alet itwar tur chu ishat ka be se ati ta ka chuan hlau ve in ole ka sign lawang ati a an contract chu a han la a chinian chuan a kalma chuan ma se tu na boina tok re lo ma la nakina shareholders te an lo kalwatanga ati a chuak chep tia moran ron thleng ve che in a sign man lawe ti in lo shila contract chu pe in moran chuan Mr. Kin apoi ka ti mase tun na chuan kan new ni nin hian kan thok ho thei ri lawani e ati ve a ani po in ni e remchang tanga kan la tho ho ka be se alo ti ve a jinian chuan akuta wanin a chwa pui ta ngal dai an liam no chuan Mr. Kin chuan mi tu emakolin katan mi chui turin ka do che nakina imi chui tur chu ka ron shilang che ati a moran chu a office alo omin assistant chuan an warehouse tung chang te le mi pakhatin warehouse tur mun thata klom taka an lo aphal thu te alo shil meka ama po chuan arin tlak em ti chui chianga arin tlak ani chuan lo pom turin ati a assistant chuan Miss Jan in love contract po azo chep si a engtin ngai ti don I chun zom don nge ati chuan ni engzat nge la om ti in lo zota ninga ala om ti a shil chuan moran chuan ani chuan nangman athar lo siam le ro hei hi en la ka ti tur kala ti zo lawe ati a an contract paper chu a pe a chuak ta ngal pona akal chu moran assistant chuan je cheng chu asupala athil ken te chu a thlau hlawa ani la chuan an love contract chu alo mu fu le chat moran le jinian te po indo kan lo kil dunin moran chuan kan contract atop lo na po ni rei lo te ni a chun zomi du nge kan ti top don ma se FEY boina awangin engi mo chin fel langai kala nei bok nen tharuk dang kan po sei mai do nim ni ati suya jinian po chuan tharuk a lo ti in ka du lo ati a moran chuan tingai du lo alo ti a ani chuan nangne na kanin zoom na hi contract mai mai in ka du lawe ti in akal da ya moran la abaw ngang mai engi omzian yang ti in han ngai to a ani hian a chha hlo turin min du ati nange a han ti le lai lo ka moran chuan a chut mona chang chuan engi mo alo ngai to a asana bun lai chu phelin do kana chuan a chiat nan a han khonga ti chuan jinian omna room lama kalin ama su ang dewa omin asana chu chhuata chuan atitla a moran chuan charwatin jinian ma a chuan oi kasana ka ro lutuk wang boxi engtin nge nyang ti in poiti mel deuh chuan a om vela jinian hne na chuan I ti chat aya thlathum chung kya nga omin ka rong bol ro ati a jinian la chuan nai thutin moran po alo tol hnung ve zela tuk verbula chuan topin ka ti chata ni ti chianga mo ati a ani la in chiang alo ti ve si jinian chuan nangma ti chat ni in min pu ani nge nge yang ati a moran hne na chuan ikianga om turin min va du ve ti in a han nai waka lo tal pi tin chu atum chu alo man le a thli in parda alo chem leng ve bok nen an pahni chuan anin en dau dawa moran chu an contract thar keng chuan man mo de win step a aron tlan thla a jinian chu wa thil chhiar lai azuk mu chuan ding datin a sign tir dan tur te chu angai to a ti luina mangin ka sign tir do ne moni ati a angai to kwa na sa hle nge niya ka thlem zok don ati a ati dan tur vela ngai to le phota ma se ani thengangin a hre si lo nui chhuak khukin chutia omvel chu jinian chuan lo ena makti deuh hian moran chuan pan han tum le cha chu ko la donga tu emo hian moran ithuru ka hriania naktu ka miran mu angche aron ti a atuk chu lo ni in company building ma chuan jinian po lo dingin moran aron thlen chuan engi hetai ti ati a ani chuan sanaron phorin I sana iti chesia athar karon leiche ti in kalawbun ti rangche ti in abun ti ra ani po in kalome lo ti in jinian po in nuama ti mel kher mai
zi chen po in enge mulo khoin thil alo ngai to me ka muran ron lu ve le athil ken chu ak changa lin muran chuan enge min kau chan ati a ama zan lo kol tu kha zi cheng hi alo ni ani chuan jinya nen khan love contract in nei ti ka sia in ngai zong tak tak tan tiang nei hi a chul lo a lem vek ani in thil ti ho kha ati a muran chuan engei soi omsia alo ti ve a paper ron lekin ka shevek to alom company a hian the dara shareholders ten an shati du emni kapa ka shil chuan apoi thui don ania chuwang chuan inin zom na kha ti chat nga lang cheu ati a muran po chuan chutiang thil adu lo wang chuan ole waujin yan ne na kanin kar chu ka ti to pang I du angin ati tange nge a ji cheng chuan a chwa pa chuan a paper chu a pe a muranin han en chu a bleng vek alo ni min bumani ati sapa aru mathil vel ngai to a om chu genius na pek po kha da a an love contractor po kha la in paper ti som na ati cheta veka chutia om chu genius ron langin tinge kasana pek chu ibun tok vak lawem ni arun ti a ani chuan a hlui adu zok thu in lo changa genius chuan ani kan contract kha kan renew do nem ati chuan rangdewin don lo alo ti a thil dang soi du ilena yem ati chuan genian po chuan ani chuan keipo company in Paris lama min da dona naktu ka ka chwa kang chumi shil chu ka du wangania ati a muran chuan lompuina hlanin zan lama video conference bo sai angai dona wangin a thla man don lo thu chu asoya a kalsan ta dai zana lo ni chuan moran chu sofa a lo thu in alung len hmel hle a in ngai to na sa hle a chuti mek lain karin ron om lo thut maya a hlau lutuk chu a phone tla te chu a dap kwal vela genian sana pe kabun chu a han mu a alo eng deuh vet ve ta in ngai to in genian chu angai ril ru hle maya o na wa tlan chuakin genian minga wa awin ikal bo don tak tak em ni khongai oma ati a chana engma adong si law pona chuan a thuto ma alo le to don lawani ti in a chapa message nian churun lang hlolin awapan hnaya muran ron hoi chwa chuan ama khan incha bi hi kapek the ngil che a chumi petur che chuan kalo let le ani ti in a pe a kalmaya tum chu nunglama tang chuan muran chuan a pom thu ta genian ne na chuan Hawjin min kalsan thei lawang ka du che ani ati a genian po chu a chhong hle ama khan kalo sha thiam lawa ma se tu na chuan ka chiang to chan che hi ka hlawani ati a genian po ami tui chu alo tla ve ma se genian chuan khatyang thu kha soi tur ini hleinem ati a moran po in nur lui lo chuan ole ani chuan tuna china kalo ti boi to lawang che ka ti palani ti in kalatum chu genian chuan khatyang kha soi tur ini lo ka ti chan chu mi pasoi masak turani wangani ti in moran ka mangai che ani ati ve a awako a an pani chuan anin ko dun vong vonga zinga lo ni a genian mulai chu moran chuan nai dewa chuan na mela a mai vel te chu a khoi do na angai to na chuan kista ila apoi lawang ati a mase zakle si in kalsun chu atuma genian khan a ngonga run manin apot na ya moran po alo phuna sa ti chuan pot nai zelin anin kis tange nge a an ei tur vel chu moran chuan siam alo tum ve nge ya sa alo kanga mase akang dik theilo akang zela a thin rim chu a au waka genian run tan watin enga tinge a ron ti wat ani po in ati dik theilo thu chu alo shela chute anom lai chuan ko landong ve ve a an byak zo chuan chong an tum ve ve chu genian chuan soima sala ati a moran chuan company a boina oma kal ka ngai ti in alo shila ani po in keipo chu tiang tho chu alo ti ve a moran chuan an company chu a han thlenga a assistant chuan FUY in boina an toka tuna chuan biak theilowin an omani ti thu chu alo shila moran chuan
FUY factory ala functionem ati chuan a function to lo thu chu alo shil boka a assistant chuan FUY hian poisa an nei to lawanga bengropin an omani theyangem ati chuan ani arin lo thu in lo chang ve boka chuti lain chanchin chu jenian po an lo shil meka a assistant ne na chuan thil lo chui le tur chuan ati a ti chuan meeting room chu a han luta board person ho ne na chuan pute wo enge kan chanchin le ati chuan an ni chu an lo lom vak lo FUY chuan ati kholo ve the ni ti sha in chu in zom na siam an du lo chan ani a ma se jinian chuan a du si a tu na FUY kan lak chuan nakina aron thali anga kan tan hlok na ani don ti in a shil hloma maran po chu a assistant chuan chanchin tharvel chu alo shil ve zela a chwa nu chuan moran chuan jinian text dongin kan bang chia karun lamang che ti hi alo ni a hlimzat chuan anui ver an pani chuan an ho du na jenian chuan an nei tur level chu a khai bor hle a moran chuan in kai adu wang chuan a han kaya an hlimin nuam an ti hle a ma se moran chuan ko la donga ji cheng hne na chang ni in ani chuan moran chu isoi angin omlo ni in alang he hi lo ngai thlaro ti in a ma anin hmun na a moranin jiyan nen an omdan chu alemani ati lai kha alo record veki alo ni moran te chu in bia in jiyan hne na chuan thil omzia chu asoya ani chuan engtin ngei ti don ati chuan ani chuan ikianga ka om tlatang board ho chu ka chingfel mayang alo ti a jiyan ril ru chu a khoi hle a ani po chuan moran chu ama nei tur chuan a han so ma min nei la boina tam tak a fel nge yang kanin zom na chu atira contract mai ni ma se tunna chuan alemani lo zia an shat nan min nei la ati chuan moran po chuan lo pomin kana yang che alo ti a moran chuan korvel lo hachinin mase a kor hak chu a du thu a sam lo zela jinya nero in moi lo ti a ato pa chuan korvar a ha a chutia anin en lai chuan a ma a jenian in puan na vel te kha ngai to in a hlim chu anui vera ti chuan chhuakin jenian hne na chuan he hi enge an ati a formal dewa thalak puinan chuan azia ang ati chuan jenian po chuan a moi thu le eng po ha se a in me thu chu alo shela ani po in a in mil tur chuan necktie chu a han thlanga moran chuan han ortirin an pani chuan anin ngein anin holo to hle a ti chuan thala tura an han ding chu ala tu chuan thalak na a kor hak tur bi ka om ti in kamis war ve ha chuan an la tange a an pani chuan thutlenga thudunin moran chuan thil shil tur che ka neya ti in a handa ka a shop boka chuan a fop zewa jenian chuan engmoi soi ka shiman lo han soinon le te ti in an han in hnai le tiala ma se moran kol duna wang chuan in la shangin apika apate lo ni in ama muwa tur chuan lo ti a moran po chuan hnia lo chuan ole ti in lo chang ve mai ava mu chuan apate a chuan meeting poimo tak om tur thu le atel nge ngai thu lo shilin lekha poimo te chu alo pe a kallok lo chuan aril ru in ala shi chuak lo ani nge yang jinya ne na kanin kar kha atia apate chuan soitur ile na yemni ati chuan nei lawe ti in a chuak zui ngal ona chuan chuakin ji chen secretary khan lo kau dingin paper chen khathi aron hlana kol dong ngalin ji chen ne na chang chuan ani a paper don kha contract ni in an sign nge ngai thu le ani lo chuan jinian tan po apoi thei tur thu chu aron shila moran chuan angei hle a kol chu ada san mak jinian po chuan moran pate chu muturin lo kala president jan chuan a han mu chuan alo lo milte fashion lo hle a chuti mek lain moran po chuan jinian chu kol lo tum ve chara ma se kol a pik thei mi alo le ngal jenian chuan ji cheng po lo mu in ani chuan moranin a project uni nge ama chu a thlan don ti fel alo zota a tu zo po thlang se atan chuan los ve ani ati chuan jenian chuan ka oma engma chan lawang alo ti a
Jinian chuan pul bula thei tui hi alo in meka a assistant alo kal chuan ama mudu anom thu le Jane group atang ani thu chu aron shila Jinian chuan tu birnge lo kala ti chuan Miss Jiang a han ti a kale tir do nem ni a ti chuan angai lo a beidong mayang alo ti a Moran po chuan waiting room a chuan Jinian lo kol meka tingi alak thei mi alo le a ti a Meiche pakhat ron kalin an president chuan meeting a nei awangin a hmu hman mai lo tur thu chu a hrila Moran po chuan a poi lo thu le hun rem chang danga alo kal le mai tur thu soin a chhuak ta ngal Jinian po chuan president Morani puti chu alo hmu a thil sign lo tum vel meka ma se Moran ron thleng chuan sign su ti in a paper ken lai chu avalak saka ma se a han en chu a hma a ji cheng ron thon kha ani hau lawa aril ru chuan a in ang hau lawa khapa khan min bumani ndir klo siam lo nan a ti a Jinian khan enge ni ta kha chu standard endorsement contract mai mai lom alo ti a ji cheng thil soi khangai to chhuakin a thanga ka ok ani hi a ti a apate la chuan Moran enge Jamin sonte ne na meeting chu a an alo ti ve boka in thiam lo deuh chuan Moran chuan pate a ti a Jinian le ji cheng in mulai kha ron lang le in an project chung changte engeng emo an soya ji cheng chuan Moran chu tlache tura adu zia te le thil dangtam taka soya Jinian chuan a recorder a churon phorin tunai thil soi kha ipa in shata se engtin nge ati irin ati a ma se i laka ka chaklawani chuan he recorder hi ka peyang che ati ngal zat Moran po chu apate nen lawin huve mekin apate chu thil omsia shilin ati ra chuan Jinian nen anin zom na chu contract mai ni thu te le ma se tu na chuan kanin du in kanin hmangai to a chu wang chuan alem engma om to lawani ati a apate chuan ama kha chuan uni project hi ani lom ni ingai poimo ber tuna engtin nge ni ta ang ati chuan ani po chuan kapate lungai su fenti te ne na kan dil tur chu kasiam nge yang alo ti a Moran le Jinian chu an local do na Moran kol mang chuan fenti president Jamison Makzia le a in lar ngai lo zia le tu vak mai a melan sha lo thu te chu a soi bar bara Jinian chuan a maklei nem alo ti ve zewa Moran chuan a be ka han khai ti ra Jinian ne na chuan ngoite nang hi fenti tan khan model ini lom ni Jamison habit shemia lo mo ati a ani la chuan shemia lo ti in akal da ya Moran chuan datin isha turani sin in president chu ati a Moran chu a room balcony a lo thu in a assistant message chu a han ena mi pati lom dan chi thum ti hi a ron thona a hma sabera chuan sup tui tak isiam sakanga ati a Moran sup siam chu Jinian chuan han hopa a tuye malo ti chuan ei ve chin la ishe moyang ti in a han bar ve chu a tui lo nganganyang alwak lo chau maya anui taringot adot le chuan pasalta na nupui thatak ni in athom hnot da fel sakla ti ni in Jinian ne na chuan I thom hno hi kalauda felange ti in a han ken saka a pathum na chu a thom hno kara in nightwear mut kor sexy berda tela ati a thom hno khai kara chuan a mut kor chu zepin a han khaya a assistant ne na chuan engi ka mut kor khatia da kha omzia ati chuan ani chuan nupa ini to thawa nupa nun man puya somna pakhatani kha ati chuan Moran chuan ehe ani khan thil dang da ya te alo ring mayanga ti in angai to a zana Jinian mutlai chuan a ruma valu chemchemin a wardrobe ava honga a mutkor chu ava zonga Jinian churun harin a saite bulalai chu a han ona Moran po a phuchang hle mai Jinian chuan engi hetai ti Jamison chu mu iwa ngak hlel to omve ati a Moran la chu lo chi ai vekin chu tianga ni lo alo ti a Jinian chuan nge hei hi isong ati a podo atang chuan Moran mutkor chu aron phora ani la chuan o hei nge hi ani ka zon ti in ala a Jinian chuan iwa man mu omve ati a ani la chuan lo ngai dik lo vekin mudun a soina emoti in a teulo ka man mo lo kala in ring lo ti in akal ngal da ya
Jinian la chuan nia keipo kala in ring lo alo ti ve a ama chu Jaminson chu ni in ani chuan hmu chu alo la in ring lo hi alo ni da ya pona morena chwa nu chuan amut kor en pa chuan karei apoil tuk min ngai dik lo vek don ani hi ati a phone ri ka wang chuan a han pika a assistant chuan Miss Jan Jaminson chu ti in engimo a shila Jinian chu a office alo oma a secretary hian ron hmu in meiche pakhatin a ngak ring cheya akal son du lo alo ti a motor chuan an vakal chu muran alo ni renga chutia anin hmu chu a thawng dun hle Mr. Jaminson a han ti chuan Jinian ni lowin a assistant zok chu a han ena ani po chuan lemchang chuan Jinian signal pa chuan a han chibai ve a ti chuan muran chuan Jinian chu heta engei ti a ani chuan an model kania ka omna tura lom alo ti a moran chuan tuna chuan business thil kan soi dona I omdon ti na emni ati chuan Jinian chuan apoi lo ani lom ni ti in a assistant ama anga lemchang chu azota ani po in poilawe Mr. Huawei no pangma se a fingin remasha a apoi lo re alo ti ve a chuti rualin antan coffee vasiam tur chuan atiya ankal ta ngal an in tur te chu arun kinga ti chuan moran chuan an business te arun soichan taboka engza in nge anin rem siam thayang a han ti chuan a assistant pa chuan chan mai ngai na a shelo hle a Jinian chu a han ena ani chuan a kutin alo shila ti chuan million ni ani mai lom ati a ti chuan lom takin an soi ho thei tabok moran chu elevator lama an thla a ani chuan lom thu te a shil boka Jinian po chu Mr. Huan ang po kalome ati zewa alut tabok akal nu chuan Jinian hne na chuan a assistant chuan kalim chan thiam zia kha lomin pun nge nge yanga yang ati vela ani po chuan enga kei Mr. Huo hian I hlo ka pun thayem ni alo ti veli a assistant chuan ti daila FUY le Miss Jan ti khan in som na an siam teu si a tuna hian an tan a hlo om thei mai angem ati a ani chuan an chungchang chu lo chui zel turin le news a om vele ama chu sha tirwa turin a shila a assistant chuan Jinian hne na chuan Miss Jan nen inin nei to thosia tinge jamin suni ni ti hi shil tlang mai lo ati a ani chuan alarem lawani a hun taka kan la shilang alo ti ve bok zi cheng chuan zu alo in meka a secretary chuan uni moranite group le fanti Jaminson Jinian te group an tho ho thu aron shila a thin rim hle man mo takin Jaminson le Jinian chungchang wa chui chang ngal ro ativin vaka a assistant po man mo takin akal ngal moran po chuan a assistant khalo kawin a hne na chuan tunlai hi Jinian hian kalaka thupa nei tatin ka shia ati a ani chuan abial nu hluilam ani thei mai angem ahma ka chui khan meiche pakhat nen in hnai taka anom la thala kha ka mutlatin ka shia ka chui chale do nem ni ati a ina chuan moran chuan Jinian hne na I hair dryer ka lo ho lokang ti in avakala ani la chu akorma in hong hau chuan alo om si a moran chuan a taksa chu moi ti em wang chuan a han en deuh ringa ngai to na sexy deuh a nei man hial Jinian chuan a man du chu lamai turin alo shila moran chu kal sonin a ruma chuan ama chu in bia in engtin nge khat yang kha ingai to thei Jinian khan sha se makati don che asin ti vel te chuan ama chu a in bia a achang le thiamin chan chopin nupa kan ni to a poina omlo ti te chuan anui le vurvura Jinian churon lutin moran hne na chuan hair dryer ila le si lawa ti in ron pe a Jinian chuan moran sam chu chem ro sak a han tuma a han chul vel chuan a hnunga ser chu a han hmu a dar thalanga chang chuan moran po chuan alo en ve renga Jinian chuan kha thila then lai khan anango tang ti ro ati a moran chuan engma ka she to lo ti in lo changa Jinian chu chunyamin a sera chuan a fo saka moran chuan a table engthile mo hi alo jo a abul vela chuan paper alo let cheu boka Jinian chuan a intur aron ken saka chutia moran ril ru ha dewa azyak dik theilo chu a hnunga dingin asamte a han ti chho saka
clipin zukunin azia chu a han en puya pencil chu van ve in ti hian ti zawk la ti in a han siam rem pui vela moran po chuan nuam lo ti hle in a result po nala ti in ti hian a thadai zawk ani hi ti in an hlim dun hle zi cheng po restaurant pakhata lo omin tu emo nga a nei ani nge yang ti chuan rewak lawa hmeichhe pakhat a rawn langa a rawn thlen chuan president lo ti in a lo kawa ani po chuan i bai don nen in hmutei rota kalom hle mai ti in zi cheng chu a han chang ve a enging emo soin chu nu chuan president kin party lo kha chu hei kanin hmule na om chun ani a president kin la atlan chha ti in kalo sha a sum tam tak ba in asum bat aten an zui reng ani ome a project khan sum chu ala lut nge ya mase akuta ni lo midangin an changa ni ti in zi cheng hne na chuan nangma hian i lo chang ani mai theyam ati a minshil theyania kei chu ilama lom ka chan ti in akut vavon tum chu alo la sun da ya zi cheng chuan kalamai chang tak tak ani chuan min ti sak thei tur ka neyania ati a jiyan le moran po chuan an zan ja turan lo ba sai meka moranin akuki ur tharte chu a han test tur vel chu vo in hi kanin to na changa ni zana anya zanja ka nei zwa munga lawila ati chuan jenian po chuan ni e reilo te kanom dun donya mutma ati chuan moran chuan darza ta han ena jenian hne na chuan ba chu ma kan kal lok ti in a chho da ya jenian la chuan angai na shilo chuan en zui ve top aruma chuan amut kor chu lo in belin a mai te alo chei tha a ole ama a in rin chuan tinge ka in rin lo bi kang ati vela a kor hak chu dar thalanga enin a ching lu tu kem le ti in a in hnem thul ti chuan a chuak le a jenian chu sofa alo thu a muran lo chuk chu alo ngak deuh topa ani la chu a kor han thlak nen a ron chuka jenian chuan lo enin i kor thlak tur khan i chawa mo ati chuan moran chuan oni e engi an ka in me em ati a ani po chuan in me lutuk alo ti ve a abula chuan va thu phein an zam dun hmel hle a moran chuan ole kan chan thei to e ati chuan jinian chuan angai na shilo deuh chuan engmo alo ti hu a ani chuan o isoi kha zan ina kan ti angi ti sia ati chuan jinian chuan hei kan ti renga lom ati ve ringota moran chuan isha thiam lo to pani hi tia kalatum chu lo pot le tin sofa a chuan an tlu duna jenian nen chuan in en deuh fangin anin fop ta nge jenian chuan a kor in suina te chu phel sakin a fole don lai chuan a phone chu aron ri a zuk ofin chan le atum cha chu alo ri le a zuk la in akal son ta ringot a han pik chu assistant pa khalo ni in ilo kol hun lo hle mai ati a ani po chuan tinge alo ti chuan ka hun hlut tak i ron ti chhia ani alo ti du chawa ti chuan assistant chuan arun ko chan chu soin e fiwa ya poisa luang chua kha president kin hne na ni lawin mundanga ani akal ti in tu hne na ti ya lo zo chuan gen group lama ani ati a chuti lai mekin moran chuan amudan te lo thla kwalin ti hian a thazo ko ngem te chu alo ti kwal vela jenian chuan assistant hne na chuan tu ber account na nge lu ta ti chuan ala sha lo thu chu alo shila ole naktu ka ban na run thelu tangche ati chuan eng ban na a han ti a jenian chuan nangma ban na ati a assistant chuan president tia a kau chuan ko la chu ada san dai avalet le chu moran chu sofa a chuan alo mu hil ta daya en deuh wangwangin anui saka pomin aruma chuan a shwaya amu thati ra en wangwangin achala chuan a fo sak zewa zing alo ni chuan morana ron hara chutia khuma alo mu chu makati in a han ngai to leta zanlama a dan chu a zakin che thing chu a in ti ve hle moran chu a office alo omin a assistant chuan a thil zuna mu thu le jinian me che nai tak thalak chu a pe a nangma nen inin angkhop mai in mit chu a han ti nga la a han en chuan moran chuan engi mongai to chwa aneya
a assistant ne na chuan amma a junior ni na vel kha kan chui kha thil dik chia lowe mo rin hlel a omem ati a omina sha lo thu le an mi roi ama kidnap tu te kha an ni ngot lo chuan ati a moran chuan an ni kha ka mu anga ya ni ati a zan lo ni chuan ami roi te kha mun pakhata hian na mu a an ne na chuan zo na azota thudik chu soyan she ve li a ma se moran chuan in soi du lo ni chuan ka poisa pek cheu kha ka du le tang ati ta ka chuan an zinga mi pakhat chuan ole khatia min roi lai khan hawjinian khan alo she ve a keimani ashana min mu in poisa min pek bela ati a ti chuan moran chuan a she thiam chho ta bok ina ava ho chuan jinian chuan ei tur lo pe ka tuma ma se kalpel mai tum chu lo ti dingin thil dik lo omem ni ati a ani chuan ka chaw deuh mai ani ti in lim lo mel deuh hian lo soya jinian chuan i pasal ka ni to a engpo ka chungai soi theiania zep nei lowin ati chuan moran chuan ole nangpo kalaka ze pakhat tali neyem ati chuan jinian chuan thil danglo soi chu atuma moran thin rim chu akal ta dai jinian ril ru ha chu klapa kalin zuwa ina ama a zi cheng mu nu president ro khalo kalin jinian ne na chuan engeng emo aron soya ani na athup chungchang velte le moranin sha se engtin nge angayang ti velte chu asoya ngai thapei to lawin jinian chuan engchia ngei du ati chuan chu nu chuan kan company le in company hi inzom tir ka du ani gents group ai kan chafe ania ati chuan jinian chuan dingin tilo phot mayang ati a chuti a chu nu chuan rem changa la in alo plan veka ava boluya chuti anom chu camera in mi pakhat hian lo lak saka an thla chu thin rim deuh chuan jinian chu akal ta dai moran po chu a assistant nen lawin bia in jinian hian a ma chang min nei lo tum ve reng ani enge chani theyang ati chuan a assistant chuan tiang hi chu a thalo tlang pui a lo ti a chuti mek la yin mi pakhat ron lutin boina thu asoya man mo dewin an chuak ngal pon an thlen chuan moran chuan phone call la donga a han la chu miss luo kha lo ni in biak zeu zeu an ngai to tur thu le an number te chu in shaton turin alo soi ve a ti chuan a mi sha chu jamison ani thu a soi tel nga la ada nu chuan thala kharon thonin jamison chu jinian ani ti an sheta bok a office lampan chuan an vakal vata alu ma chuan a han ngai thla a miss luo khan thil alo soi meka jamison ti ming lam tel chuan ava hong thut chu jinian na mu chuan thin rim dewin engwangin nge he nu hian jamison ti a ko che engthil nge kalaka ze pi nei ti in a ang tawaka jinian chu a han dinga moran ka ti palani ka shilwat lo chea jamison chu ka ni e ma se ati chuan moran chuan ngai thadu lawin akal san da ya zui ve ngalin chan thata ka nei lom min ngai thla sham ro ti ina zui ve zela avati din nu po chuan moran thin rim chu anasa ema thil a soi pui thei tak tak law jinian te na chuan kan design po ali kaut kha i du ang takin ati a jinian chuan chutianga engma innam hnoina ka nei law tak zet alo ti a mase moran chuan akal san ta tho chuti anun dan chu miss luo khan video lo la in je cheng hne na avathona ani point lo en ve zel pon han chuak chu an design li ka ta wang khan media thleng to anyang Fenty group po in an stock na sa taka atlak nyam pha thu an lo shila chutianga na sa chuan elo alo thlen to ati a moran chuan jinian po ril runom lo deuh hian lo oma a assistant lo kalin thil omsia te aron shila FUY lam in nam hnoi theian ni arin thu te chu asoya jinian chuan chui chang turin alo ti le a chu mai ba ka Mr. Wang nen meeting lo ra manang che ati ngal bok moran chuan apate ava mu in enge plenty te azota an factory atlo to lo thu le ra man na dang an ngai thu chu alo soya apate chuan Mr. Wang lo ko mu in an group chu ani hian apui thei ngei tur thu chu alo shila
Zi cheng le muran chuan Mr. Wang local tur chu an lo nga ka zi cheng chuan thatta ka dor turin alo fuya a ron thlen chuan alo loma zi cheng chuan I local chu kan lom hle mai red wine ingai na ti kalo sha a kalo order to e alo ti a Mr. Wang po alo lom thiam hle maya an pahni chuan anin me thu te asoya zi cheng la chuan mi poina soi fawalom alo ti ve bok chuti la takin zin ron thlengin Mr. Wang ne na chuan anni te chu unawa lomani alo ti a moran chuan unaw dik takan ni lo thu le thisena insom na anni lo thu chu alo soi ve a moran ne na chuan jinyan chuan Mr. Wang nen tho dun idu ti soilang chuan ka pui thei reng che asin kan thok dun sa a alo ti a ani chuan a chul lo alo ti ve tlat moran chuan Mr. Wang ne na chuan kan som na ingai poimu a kalom lu tuke ma se min lo she thiam la a han ti a akala zi cheng po chuan Mr. Wang chu in chung lama alu puya moran kal chu jinyan chuan lo dangin ma se moran chuan akut lo thing thla in inek lo turine ka ni ti in asoya akal tadai anunga chuan jinyan chuan azui ve zela Corridora chuan in pot phein jinyan chuan banga chuan a han nem beta moran po chuan min tharo alo ti ve bok jinyan chuan hetiang in hlathi anga yem ni engwangin nge Mr. Wang bula khan janji chengnen khan khatianga in soi ati a moran la chuan thin rim zet hian thu dikalom ka soi ani nen khan thisen in zom na kan nei hleinem ati a jinyan chuan ani kha ilo du debem ni ati chuan o ati vin shepa chu vele jinyan thin rim chuan a fop ta ringuta moran la alo chang na samaye in la shangin anin hnial chu a top hlei thei me ulaw jinyan chuan ti luina chuan akis de a zi cheng lo lang ve che in ava pot shanga jinyan ne na chuan izak lowem ni zana chate talan tir ta che in kara engma om to law ni lom ni alo ti a jinyan chuan nangkha loin ro su ti ya a han pan le chu moran chuan lo nemin atok zan in chang hian kanin kar thil thu hi ato veke ti in a ang shepa thin rim deuin akal ta dai in ho tur chu akota moran chu jinyan chuan lo nga ka zi cheng chuan lo thla ho hi ani chutia anwa mu chu jinyan chuan zuin moran min ngai tharo ilaka natna kalo siamani chuan apoi ka tiltuk min ngai dam sham ro ati a ani chuan alo be thadu vak law in chunga avaluta chuti lain zi cheng nen chuan an lo in bia a aron chwale chuan paper hi ron kengin hei hi kanin chenna tur lekha ni hi sainang che ti ina pe a jinyan chuan lo du lowin a paper ken chu a pot thera a teulo mai ke hian engtika ma ka chen ngai lawang che ati a paper noi chu a the dara moran chuan ti ngai na she lowin thin rim dewin alu san le top zi cheng chuan jinyan hne na chuan Mr. Hu hetai omring hi a thaber lawin ka sia tunang huna alo ti a jinyan chuan isoi tura omlo alo ti mak an chuak chu kongle lama akal tur chu zi cheng chuan lo po dingin khalam kha parking an hleinem ati a ani chuan moran in pia cha chu a lei thu alo shila akal ngal zi cheng chuan angei mel hle le ngala jinyan chu bara alo oma a assistant khan lo kolin a thil chui chu a hmuto thu le poisa ho chu janji cheng account na alu vek thu alo shila jinyan chuan a ril ru chuan ole ama alo ni nge ye ati a moran po abathara thil lo en fel me ka message don chu a ena ji cheng hne na chang ni in zana bara kalpuya aron soma inti thoveng turin moran po chuan alo pom ve mai daring sat a han ti chuan dara ta karon lamdon chenya alo ti a ji cheng chuan ikoki siam po ka echa khop mai ati a moran chuan thil she chhuakin ole ti in changa ti chuan a assistant kolin cookie lo ba sai turin ati ngal jinyan chuan moran te in mavel chu alo fangkwala geta lutin a paper po thler te kha a han ena chumi zinga chuan an design layout kha a mutela engi moshat nein akal ngal zana lo ni chuan bara chuan ji cheng le moran chu an lo oma nuam chu an ti ve hle moran chuan hetianga ka kal lo na po ka she to lo
local ro selfie la ati a thla te chu an la a moran chuan an pik chu a posa ji cheng chuan cookie chu ilo ke ngem ati chuan ngai to vak lo chuan o ati thuaka a han pe a chin te chu a tuyem ati chuan tuilu tuk ti in lo chang ve mai ko la don wang chuan moran chuan lelam hoin a han pika thin rim deuh hian I boina omlo minlo besu ati deuh bor bora chutia a hoilai chuan ji cheng chuan a intura thil engemaw a pol zewa a biak zo chuan inila ti inzu chu an induna a hnu rei vak lowa chuan moran chu ni kho shelawa om deuh ngal maiin ji cheng chuan engemaw tak tuma nei ani zinian po lo thlengin bar chu a han enkwal vela moran cookie ken kha hmu in man hmu deuhin atlan chhuak le ngal ji cheng chuan moran ni kho shelo chu room a hian lo lu pui tum meka zinian chuan va hmu in moran chu avala shangwat ji cheng ne na chuan engi muthil chlo thlenga ni chuan ka chwa ho lawang che ti in moran chu apoma akal pui ta dai moran ron har chuan zinian lo oma wang chuan tingi hetai om khonge kanom na hi ati a zinian chuan thin rim deuh tak hian local man lo lang chuan kha pa khan ilaka engthile mo ati yang isha thiam lawem ni alo ti a moran chuan thopa chuan I boi tur omlo alo ti ve mak kalatum chu jinianin lo nam tlu in khuma chuan ka bon tur chu ome ti in abo a moran thin rim chuan anem ve a I a to emni ti in anem suna ring runat mel taka a han om chu jinian chuan ti hian lo omro ka lo let li ang ti in a chwa san ta ngal moran chuan a rui lai ji cheng thil soi room number ka she chhuakin chu room a nge chuan miss luo khalo omin ji cheng han luta miss luo ne na chuan nang hi ani tiro jinian kan nom na shel tu ati a ani po chuan zeb lo chuan ni e ka ni alom shilowilang chuan khanu nen khan hunin mangdun to nge yang chu alo ti a ani hian ji cheng hi alo du ve renga ji cheng chu a thin rim hle a chu nu chuan engi khanu ai ke ka that lo na ati ve a ani na chuan a ang shep moran churon kalin room pona chang chuan an chong chu alo sha a phone phorin a record wat miss luo chuan an design po kha nangma ti li ka ta ni kha chu mai ba ka FEY poisa bo zong zong po nangman nei ti ka sia chu wang chuan ke aya imamo hi he khovela an omlo ati chama chutia moran thil record chu jenian chuan ron ti phu sokin thoman siama room chunga omten an sia angti hlau takin moran chuan a kal son pui wat an liam cha chuan ji cheng te po an lo dak chhuaka an thom sha chu tunge ti sha tan tum bok moran te panni chuan in lam chu panin ngoi rengin anin suya an luta jenian churon chong masa in moran engi motak soi tur inei lawem ni ati a ani po in nangpon inei lawem ni ati ve a jenian chuan neye ama hotela I assistant ne na in bia kha kalo sia ati in an plan te chu alo shevek hi alo ni moran chuan ani kidnap vel te kha ati chuan jenian chuan o kha po kha in plan ka sha lo wangin imiroi te kha mu in poisa aya tam ka pe a ka du angin ka che tirani ati le a moran chuan ani tinge ini na dik tak ka lakai thup ati chuan jinian chuan soi she mel le a ma se lo hoi chhuakin ni e nang nen hian ama in high school kan kan lai chengin kanin she to ani ti in an chung chang chu a soi chana moran le jinian te chu classmate ni thinin anin sha tir na po moran in jinian cookie a sut bak wanga ni a in thiam lo chuan ama na siam saka a peta a chuta chang chuan in she chhawin moran chu le ka thiam thei tak ni in a classmate te a zirtir thina mase jinian ni ro thiam thei lo tak ni in chu moran in lo sha chuan thiam lo anei te zo turin ti a anin zirtir thin tabok match competition and boss sai chu enin andon tur naute lem chu moran chuan acute e ka du re ulutuk ati khashe rengin junian chuan pakhat na ni ina donga moran chu apeta nge nge chumini chuan thla an la duna junian chuan thla ho turin a intiama an pahnih chuan an hlim dun hle ma se chumini chuan moran chu apai na ron lam hlau maya junian po moran paroi chen khaten moran chu hnai to lo turin an lo ti a ma se an ni chu atlan san thei hlau maya
van doi thlak takin moran pa kar khalma atak ron lang thutin khawang khan anlo accident ani chung han soi zo chu jinian po ami tuya tla ve hiala moran hne na chuan khawang kha ani ilaka ka ni na diktak ka thup ka in thiam thei ngai si lawa in accident kha keima thlen tirani mase ka du em wang che in ka hla thei si lo che a ka ni na ka thlaka chu ka ni na thar nen chuan nun bul chen chata nangma nen po ati ra changa in sha chatle ka du wanga ni ati a moran hne na chuan min ngai dam thengem ati chuan ani pon mi tuitla chungin alo dinga kha accident kha athiam la hul hwala ni lo thu le ama jinian po chu victim ani ve thau thu chu asoya angai dam thu te nen chuan jinian chuan ole zante tlai towa ha dam imamo mutuile ati a moran po chuan mutuile alo ti ve mai jinian chu le lam han hoya kalatum chu moran chuan a hming a phun sapri a shita a ti chuan an lampan chuan atlan pheya avakwa chot moran po chuan lo kwa let ve a anin ngai to hle ti chuan anin fop zui ta bok zing alo ni chuan jinian te chu an lo mu du na in serial chung hian jinian ron har ma sa in moran chu a han chu vela ani po alo hara nuam chu an ti dun hle pon balkonia chuan moran chuan jinian alo te kwal vela nuam an ti dun hle chutia moran na a thok chu a in turken sakin a study room a jinian han chawa alo mu thluna samai atlu chep tia avaman mana I chawani kha mu to ang ati a moran chuan min pum tharo alo ti a apom ve ngal mai sin dang ron langin moran chu assistant chuan thu vel lo shila fanti le FUY aruka anin thopui moi thai thu vel chu ji cheng lo lu tur chuan a sheve man moran chuan lo welcome vatin a han thu a assistant chuan nu chuan ji chen chuan janja kil puya te asoma ani poina lo hnia lem lo chu mai ba ka chung ko in mu kho marwa man thu shilin local ve ngei turin asom nge nge a moran po chuan local ngei tur thu a shila ti chuan ji chen po a chhuak ve ta ngal ji chen chhuak chu assistant hne na fenti le FUY an thok du nem ti lo chui ro ti in thu chu a pe ngala jinian po chuan president kin tla cheta khalo mu in a poisa zong zong lu na sha thu a shila a paper ken chulak mai han tuma message nian chuan thil min ti sakanga yang ati chuan ole ti in paper chu ala a akal ta ngal dai moran chuan na alo thoka a ril ro seng na sa in nuam po ati hmel hle message dona han ena jenian lo ni in zanja kil dun puya alo soma mase moran chuan je cheng nen anei dun tur thu alo shila jenian chuan in mutur adu to vak lo wang chuan sticker hi arun thona moran po anui pha nge nge zana lo ni chuan moran chu lo in ready to in chu atum chu elevator hong chu jenian lo langin inge hetai ti ati a kalo lam don che alo ti moran chuan ji cheng nen plan kan nei ka ti kha ti ma se I kal ka phal lo ati tlat maya an pi a chang ji chen ron kalan mu wang chuan moran chuan anem lut ngal wat ji cheng po a assistant khan lo be boyin fenti le FUY an tho dun lo thu chu aron shila elevator chunga chuan an pahni chuan anom de urenga moran chuan ji cheng somna te chu a shila nakin loka chung ko in mu kho man nei tur thu te nen chuan chumini chu lo ni in an mi som te po in no man lo ti mel hle a ji cheng chu ron kalin pangpar bor hi aron kenga moran lama kalin a ching chi a moran min nei du angem ati a zungbuna ron phorbok apa point moran hne na chuan lo rim ti tur chuan alo ti ve meka message ni an ron langa a hne na chuan moran nen an la in chen lo thu te chu aron soya chu mai ba ka ji cheng te in biak na ka han play in apa po chuan na sa ati mel hle chu mai ba ka president kin kha an kawa ji cheng lo ten omzia te aron soya ji cheng chuan in soi thiama han tum pau le omzia omlo jinian chuan police an lo kalalom nakina ala chiang ma yang alo ti a ji cheng chu apa chuan nam sokin ilo ten om hle mai nang ang fa ka lo la che hi poi ka ti ani ati a ti chuan ji cheng chuan moran te pahni churum de wina mela an shwai kyang ta bok moran chuan apate hne na chuan
engpo thleng se chung kwa an ni reng tur thu a hrila Jinian chuan enge ngai tua engkima fel to ati chuan moran chuan hetiang hian a to pangti ngai na ka shelo re re alo ti a anin kwa ta vong vong a moran te group point ma an son zela fashion show an ba sai tura an lo in pwa cha na sa hle ko la don le chuan ji chengan a thil ti swala pom thu hi alo ni a ti chuan fashion show an nei chana an core design thar berte an model te chuan an lo ha chhuaka an moi hlom hle Zinian ngei po arun wak ve a ma se man model mei che pakhat lo kalin moran ne na an model mei che pakhat alo la kal lo thu arun shila moran chuan midang zong mai turin arem chang zo kim ati pun an om lo thu chu alo shila ama chu model ne nan penin ang deuh tho wangin kal mai tur chuan an ti a an pot lui ta bok ti chuan kormoi tak tak ha chuan an lo kal li a moran po arun kal ve a show chu zoin an kun ruala sin dang ron lang le in Jinian le moran te an lo langa Jinian chuan ko dum na zet ha in ro sen moi tak hi anin ka ra oma ti chuan Jinian chuan mi pui le moran ma a chuan kan bu chen na kha do ta ni ti chu ka sia ma se kanin du na ataka tu na hian dan angin kanin nei ti po ka sia ma se thataka do tel hau lo bul chen ka du ani ti in moran min nei du angem ati a an tun manun te arun lang roi roya moran po chuan lo pomin o kana yang che ti in akuta pe a zungbun anin bun tir tabok mi pui ho pu an lo lom hle a kutan beng ta dur dur an pahni chuan in ko in anin kis tabok atop ta